Lalpa hi atha ani ziak tu sang te Ronald Hebrai bung som pakhat chang khata tanga chang thum tin rin na hi thil be se te om nge ya riat na thil mu lo te riat fia na ani chumia chuan upaho te khan fak an hlo sia rin na in ani khovel hi pathian thuwa siam ani ti kan riat ni chuti chuan thil mu thei te hi thil lang thei te a siam ani lo pathian thu hi anunga a riate a nun na a tho lo po in thiam lo chan na alaniang pathian hi a tha a kan sualte awanga thi kan ni lai meu po khan Krista chu kan ai aron thi tir duwa mi sualte ai ron o a min tlan na ring tu le ama pan tu te hne na a tharau chuan a chen chil reng thin chen chil tu tharau zara chuan pathian lama be seina ngat thein kan omta rin na a om lo le tharau chen chil lo chuan be seina tak an nei thin lo ama an riat lova an rin lo awangin pathian tharau hruaya om apiang te chu pathian fa te an ni a lalpa pathian chuan an ni chu abethin chumi atang chuan isua kan rin na siam tu le tifam kim tu zara athu te po kan lo riat bel zela be seina na satak min siamin kan fia lo na po thin lung lama min lo mu fia tir mai thin pathian tharau hruai tua nei lo rong bol na hi anung theilo abo ruakin azir awanga phur tharna bak pelovin nun tak nei nan an mang thin lo kan mu theile khoi theite a in nga kan ching hian min siam tu berle engkim ti thei hi kan theing hil pha thin ani hi chung me te chuan pathian omna lama thil oma te in nga ngai na po relovin be sei na po an ngat thei thin lo lal I suamin lo tho zo sak vek to le ama a chuan pathian in mal som tin renga min vur to na ria aring tu tan chuan mathlir hi a engin kan be sei na po a thon don lo kan chiang ani pathian do thei nei kan nilova thiang hlim fam kim le chungnung ber ani zok kan mit long hian mulo maila kan chunga om a tharau min pek zara kan fam kim to na hriin thamuang tak le be sei reng chungin lalpa lo kal le na po ngak hlel takin kan thlir thin rom bung riat chang som panga tanga som pasai in tharau don chu boy anga lava om tir le tur chu nilovin fa a siam tur chu tharau ani zoke chu wang chuan aba kapa ti in kan au chuak thin ani chu tharau ngei chuan keima ni tharau ne in kopin pathian fa te kan ni min riat tira pathian fa te kan ni chuan aro lu tu te kan ni Krista turna kan trom pui si chuan aro pui na po kan trom pui ngei don ani lalpan malsom churo se